sibai vek ula tun tuma chuan mars ni som panga kumsang ni som nei pathuma ta na to ruwa ho thlile ma saber kan ti mai niang chu khami a min nuai kong la khamin nuai thu vel sei do na ti chuan heng la kan lo film khu thein nan ha channel lo thlir tu te mahan soinga mangchang ti chuan hei thli chi hrang hrang wa tlai thli ti te thlepui ti te pason tlung thli ti te oma ti chuan mars tha kan chung kai to tuna chuan thlepui tle hun chho tana heng to thli mo to ru ti vel khatiang hun lo nei to wang khan film khurangai hle khokar konga nge ni han zin ve wak thin te kan ni chuan heng thli te lai le trek tlak lai ro su lai te hi chuan hun him lama oma nge ni kan tlan lak lo nei pon chutiang huna tom him sham kha tha ne ti kha thlir tu te kan him jong nan karon soi pa ni sela ti chuanin nge ni thitle hi na to thina thipui tle ang chi te je hei chen in te tin chana sa thin mai ti chuan ro su te po hen nge ni zui thina wang hen film khurangai ani ti kha kan soi ni sela ti chuan hei kan huang hianin thlian ti chiat mo thing le ti te song nge ni rena book an ti te sa tiang rangwa te so thlok du mai heng te po hi hola makala khani ya kong pu ya lo thal ram rum ya rangwa te so chuan song thing tlu te po so kong khamina tlua khatianga nge ni tlan la ya thing na in vuak tir ti te kha hlom mai chu van film khur tu na thliat le ta ron ti chuan tun lai thli chu cho chu thok le khata ron ri phut mai film khur na tur ni lian thal thom na tu om sai lo ka ko kan chuan lo ka ram ram mai đi lại rồi mình nuôi nỉ cần in lama bol hote hal fai tu hon lama kan phur thla pick up in de chuan zai pnen kanau nen hianin bike in kan zui thla atira me han noi live video kha kan la man talawa pu maya thim mup maya kong song song khang ma mu the to lawa zai pi phe chu hlawa khur je me ni chatiang te ni wang chuan khwari tan tin he video hi ron siam pa zai pi che reng to tur ani mela thel hi chutiang ani pa form chuan he video kan siam re shrim shrim ani video te top thang min lo thir sa ka lom thu chowa channel te min lo subscribe pa video te share thlak akan ngai ni chuan min lo share sak ve zet ula ti kha thlir tu te cha cheu ni ka lo me